Kirtute chibele vekule hole tu truma chuan kumin kumsang ni somni panga ni reidote kalta anti chua Man with No Past ti chu kan clear ho vele donani he film hi ala tharlam angring hle maya soifia han chiar turemo video han en turemo hatlem khop mai kan soifia zor dona ti sual palte kan lo nei pal chuan in mi hriat thim na karon nge ne film tir bera chuan kum sang khazko somli pathum lo langin Friends Crow pui pakhat ta lo langa Nazi te chuan Friends chu hanopa Friends mi pui te chu an ti du dal hle Cornel Shotsle now Jack chu han lo langa anni chuan mi pui te chu lo ti train Friends pai hum him chu an thang ei tur thu an hril chuti khuami te han lo ri grab lai chuan General Sanborn chu haron kala ani chuan atok toe khuami te hi hotir to ro ikalang u haron ti chuti lai chuan Friends pai rider chuan anni chu halo ve meka Cornel Sos chuan General Sanborn chu ariru duap lutuka wang chuan alo hau ti tia Hitleran eng tiangin nge angai ang alo ti chumia ni wang chuan General Sanborn chuan miril ru chelutuk mai Cornel Sos athu chu aoita chutia chung ko pakhat ti hlum tuma anom lai chuan meche pakhat Morgan churon kalin chumi te chuti hlum lo turin General Sanborn chu haron ngena chuti line sipai officer Jack chuan midang chu lo hau reilo te a meche pakhatiron kalin chulai chuan friendship pa anom lo thu Cornel Sos bula chu naron soya ani chuan ka hria lo malauti chuti lai tak chuan rider chuan anni chu haron beita mi puitele Nazi sipai ho chu han tlan chia rider chuan Nazi sipai ho chu ha kap mi mai Nazi sipai te poin an kap let ve boka chulai chuan in kana thlengin rider chuan Nazi sipai chu tam taka kap hlum ta ne chuti anaute anin ka boi lai chuan Cornel Sos chu hun him lama atlan chuak dona chuti line rider chuan Nazi sipai ho chu halo machon ve mekbok engamo zat chu ha kap hlum ngea asilai mu zo to wangin a pistol chu lek chuak chuti lai tak chuan amu mang tang chuan rider chu aron har chuak lol mai kum pakhata hian alo mua a om na mun chu khoilai nge ti por hello aron tho chu na chu New York khopui ania rider chuan chung lai vel chu han thlir kual velin wallet chu ha mua poisa tam tak chu masela chuta chuan IDMO wallet nei tu ni nalan tidirna reng chu pakhat maom lo chuta a bag te chu han hai velin pistol chu halo oma rider chuan tunge ani po ain shelowa a hun kalto reng chu engma a hreto lo ani a pistol chu han lek velin in chunga chuan a hoi kual vela chuti hoi kual nalama chuan bike chabi chu muta bike chabi yen wang nuwa chuan a jacket chu lain in hnuailama chuan a chukthla hotel receptionist nena chuan chu chukthlain ariana hmuna chuan tunge om tia zotin receptionist chuan room number eng zat nge tina zota ani chu som pathum na hati sap mai hotel receptionist chuan lekhabu chu han en velin chita a ming chu rider ani thu a hrilta ani chuan hunkal to chu hrechuakin Cornel Sos khan rider mang thale hati ani kha receptionist chuan I tramo atia ani chungoi rengin hotel atang chuna chuak zuing hau bike chabi chu lekual valin bike chu wahmua anui saka khopuya chuna tlan chuak zuita ne Sanborn Group building lian z mai alo langa chita chuan sumdong house Sanborn chu lo langin abula chuan a security guard Jack chu halom vebok Sanborn chuan a bodyguard Jack nena chuan anopan lai tranga thilti chiata athatheang berdin le chu aril ru thin thu asoya chutiang chi chuan chu khopui po chu ti chiat veka thar dang din thar le chu adu thu asoya abik takin mer the te chuan an tuar don yo min Sanborn chu na soibok chuti lai chuan architect Mr. Sos chu halo lang lea Mr. Sos chu Sanborn tan chu na thoka Sanborn chuan chu khopui chu din thar le adua a project the chu Mr. Sos chu ron changin khopui din thar diai chu halo du ve ane Sanborn nena chuan irup man na hi alien thamro puisia u pato boxi itlin donem ni ati chuan Sanborn chuan te renge katlin nge yang halo tia chu khuan din thar le dan tur te chu soin aro puidon hlan yo min Mr. Sos chuan a soya chumin huwa chuan ti tur te ka ne ya tin liflam chu ha pan phea lifa pan huwa chuan Jack chuan hepa hi kangai na zong ani hau lo ti
Sanborn chuan mi big tak mai ani kha thiam na ril tak anei tin alo faka Jack chuan he kho puidin thar tur hian City Council in an pompui chem tin a zot Sanborn chuan Mr. Roger Hammond si apoimo khop maya atel lo chung kan ti thei hau lo wang alo tia midang zong chu ka du in ka control thei ati bok Jack nena chuan Mr. Hammond chu mu ka dua meeting kan nei thei dan tur milo ngai tu puite atia chuti lai chuan rider chuan bai ka chuangin khopui chu haron fang ve meka ele in tur zor na mun chu ron zong kwal velin nakina chuan seli dor chu ron muina chunga chuan ron luta dor chunga chuan min tlem hlea ani poron thulut ngal coffee le in tur te chu halam ngala seli chuna thatle thatlo lo zot thuya rider chuna chian bi lo thuin lo chang min re ema wa chun eng ti ziange tina zot hiela chutian lo ti lai chuan an pia chuan Morgan chu ron langin ani chuan relo te an ron tam vele mayang haron ti rider chuan Morgan a mu chuan thil a hre chuka hun kal to te chu angai tu chu oi mai amel renga wang chuan Morgan po chu alai le maya rider le Morgan chu hun kal to a te hun engoma chen chu an lo in zui to in an lo in hre to thin ni hian alang chutian in mel renga wang chuan Morgan chu laia chuti lain seli po chuan thilom dan chu halo hre thiam ve ti chuan in nel tak chuan in po tak chuan in kom khoma chuti lai chuan Jack le anau te pani chu in chunga chuan ron luta an khosak dana tang chuan seli te chuan an hlau ve le ni nalang Jack chu tong tlem hlea rider chu aron hu chuan a en wang a hriat to nu nin a hretlat ani zute chu lein aman de chu Jack chuan anau chu peturin atia Jack chuan tunge ni a hanti chuan rider chuan coming chu rider ani atia anin mel wang mai in hriat to na han nei ni nge hian alanga relo te a Jack le nau te po chu han kalliam vele tamai Jack chuan Morgan hena chuan tu teng hian nia tina zota ani chuan an mingte chu halo hrila Jack atana thok an ni thu chu ha soiboka rider chuan ven himna poisa em ni a hanti chuan seli chuan ani chi lo ti atun manun te han zota rider chuan engma a hrelo chuta zona chu seli chu zotin helai hian no pang tin atemo kidnap emo tha emo chutiang chung chang chu hriatin em tin a zota seli chuan chutiang maom lo ngating min zotia ha zo le chuan ain biak tam main in leng dang chu hanon langta an thu soi lai po chu han chun zom ta lo ani rider chu an mu ma chuan lo chuak dai maya ai lein tur chu seli chuan ron khomin makati mel hle hun kal to chu lo langin rom ho hun lai niom takania Coliseum sira chuan meche pakhat le afanu hi tha turati an lo ni ani chu Morgan chunin an lalpa chu Sanborn bok chu lo nia Sanborn chuan ani chu a khongai wang chuan chu zalen mai chu adu ma se abulalo om Mr. Sos chuan chualo turin atitlat si apia chuan anuni om tak meche samwar chuan athil ti lai chu tilo turin apasal chu rontia ma se Mr. Sos chuan dan angin kan kal turani halo ti sar mai si Sanborn chu halo phui por vela chutianga thiam lo chang an ni taka chuan chumi tenu fatana ding tur chu Sanborn chuan midang an omem tin han aw lau maya chutia aw nuwa chuan helama hian tin mi pakhat chu ron langa rider kha lo ni chuti hun lai chu rom hun lai ni in ain thuam dan po a man lai le maya ani chu ron kalin Morgan le afanu chuan an endu hle annu fatana chandam tu tur local mek chu gan lo thira han lo ngak hlel to hle ni ma se chu tiang thil chu rider amang phan nge amu mang nge angai tu na jok por hriat ani lova Hindu le Buddhism sa khozui tu ten incarnation anti pian non le na thil thlengte po ani mai the chuti lai chuan Jack le nau te ho chuan rider chun lo ma chona Jack chuan rider chu khoimo lai muna emo hreto tlatin nain ria chu wang chuan ron bel chiana duani rider po chuan Jack chu hreto tlatin nain hreve bok chutian loin biak ve lai chuan buina an nei am ni tin detective Timon chu ron kala Jack chuan buina an nei lo thuina lo changa rider po chu han kal san ve mai chuti Jack le ka naute kalliam chu rider chuan a thlir liama chumi nuwa chuan detective Timon chuan rider nena chuan tunge ani zotina idea ne le lo te zota rider chuan an ni poi dil lo kha tin Timon chu peka tumlem lo chubaga rider chuan idea nei lo miawa chutian loin machon ve lai chuan seli churon kalin
Seli chuan rider hena Timon chu detective thatak mai le police rinom takani thu ron soya Seli chuan rider chuin lengani thu soin Timons bo chuan atilui tabik lowani Seli chuan a ina thleng turin rider chu soma Morgan chuan miron zero tin Morgan hnunga chuan rider po chu kalngal Morgan chuan rider chu aom na turpin dana hruailuta Morgan chuan dana zirthin thu chu rider hena chuna hrila na tho chang chun chulai hmuna po chun ariek ve thin ti soi he zan khata riman chu poisa somnga ni thu hrila rider chuan jack te chun chang chu hazota rider an hena chun Morgan chuan anni chu Paulson born ata na thok anni thu hril Paulson born chu tunge ani rider chuan hrilawa chanchin bu chu Morgan chu ren tir hal Sunborn chuan kumtin donation ron kontrina chutiang donation an peklo chuan anbol lo de chu laksak an ningai lo ani Sunborn chuan midang te ho han thunun vel chu nuama ti hle ni o min Morgan chuan a soya chu khopuya chuan ain ti thul he mai ni o min a soibok chumi nuwa chuan Morgan chuan a chu santa chumi nuwa chuan sin churin thlakin rider chuan meichile afanu chanchuak turin in sual na ha ma chon angaya chumi tura tan chuan midang chuan ral thuam chu haron pe zui boka apia chuan Sunborn le athui hruite chuan an lo en uluk le chulai muna han lal chu Sunborn chu nia chuta rider chu in beitur chuan a in puat cha ta amumang tang chuan rider chu ron harle ta sin chu hroin thlak lein hemon chu Sunborn a kara chuan ron lutin an panhi chuan an ti dun ta mase hemon chuan Sunborn chu tho puya tum tlat lo mai chu khua chu ti chiata khopui moi tak din chu hemon chu na du tlat lowa khua mi puite chuan an turna sadon ti hriat chin wangane chumi ni wang chuan Sunborn chu athin rim hlea athin rim nal tuk chu Jacobula chuan ain hritha athin rim ema wang chuan Sunborn chu a ang vak mai ti chuan thin rim zet chuan an office lian zet mai lampan chuan an kaldun le tanak nak mai chutian kaldun lai chu rider chuan muin hun kalto chu ngai tu chuga rider chuan Morgan itenu fatan chuan sipai panga te chu machonta angun nam chu lekin chung sipai panga te chu a bei phei ta mia maya reilotea chung mi te chu a hne ta vek mai ni ti chuan Sunborn lalpa chuan akut chu ron lekangin chung mei thai le afanu chu nungdamin omturin thuaron peta Morgan le afanu baka chung lai velom hopo chu an lo hlimin lo lom hle mai Sunborn te chu hriat ton anei tlatin rider chu na in hria amumang le angai tuna te chu alrem khom thiam chi lo ani chumi nuwa chuan Mr. Sauce le Sunborn te chu in muin engtiam malak zel tur nge tin Mr. Sauce chu ron zota hamon chuan engemaw thil ti sual nei ve riau in aringa amero chu a han chuingial poin chupa chuan thil ti sual anei du der mai silo Sunborn chuan apop lai chu zon na tum shama mase chupa Roger chuan engma ti sual anei du lo a chiat nan mu lo wang chuan Mr. Sauce chuan an chung kwami tuemo rubawila mi pa te chuan kan chung ko himna kan ngai puimo berlo mati zawa Sunborn chuan chang lawina in kal santa Mr. Sauce chu rider chuan muina hriat to nu ni na hria te chuan sin churin thlakin rider le Jack le aveng tu te pani chu hanin beita Jack te chu pathuman ni wang chuan rider tan chuan a hau tak le Polian zet an kena wang chuan a hau tak le zula rider chuan hliam po turta Mr. Sauce chu akara chuan lutin chulai tang chuan a chuka rider chuan a thlir liam reng mai rider chu atlan sona wang chuan Timon chuan ron muin rider chuan engamoti atum ni na ngai ta chumi nuwa chuan rider chu selidora chuan a let lea dor chunga ron lu chuan Morgan chuan dor chu ro ngak Morgan nen chuan an ti dun luama Morgan chu dan hremi ani le ni lo zota Morgan point ani thuina lo chang ve mai an chan chin te a han zota ka chuan Morgan chuan kumsom pariat mi ani in anu le pa chu truck driver zuruin a chil hlum ni na soya Chitarang chuan api seli chuan ani chu ayan kol chun zom ta char mai ani engkim mai chu atum sak veka mase anun dana chuan seli chu ayan rol thuk lem lo ni in Morgan chuan a soibok adu thlanna te chu aza sak hle thin ti te soin
atan chuan api chu thian nu le pi ang mai ani thu a soi boka chutia hlim taka an loin kom bor bor lai chuan seli chuan an ni chu ron biak chun zomin phur takin an ni chu ron pan vea chutia seli tene na hlim taka hanin kom le nuwa te an hming chung chang te soya anin shilfia velai chuan Roger Hammond chuan Morgan chu haron message in biaka du thuaron shil chuan Morgan chuan Roger Hammond beitur chuan a chu zui tur thu a soi veta a chu dona chuan rider nena chuan karon mule thuyang che hatia ain en vongvonga chu thil chu seli chuan lo mu mai bi khau lo mai rider chuan tunge Hammond chu tia zo chuan seli chuan councilman ani thu te Paul Sanborn a ebzonga khosa thrin ani thu te a hrila Paul Sanborn le Roger Hammond te chu anin ngei vak lo ni in seli chuan a soibok Hammond tan chuan Morgan chu hathok ti te ha hril boka in lengte aron lu nuwa chuan seli chuan an ni chu ha bui puisana chu ti lai chuan rider chuan chanchin buwa nopong bo chungchang in ziak chu muin amit alata zarmai seli chuan rap thlak tak zen mai halo ti chuan seli chuan ngai tu chukin a hma khan min zot toem matia rider chuan zot toem kha ti aril ruwa angai tu na te chu seli chuan a hria ni mai hian a hria chumi hnuwa chuan midang ten ron ti bui le wangin rider chuan zu chu in a chu santa chumi hnuwa chuan Sanborn le sos te chu harin muwa Sanborn chuan chu khopuya chuan ano pantet lai train a cheng to ti asoya han ti chiat chu a hre ve deu ni na soya ano pan laia asikul kalna thin te ni wangin aruk tak chuan chu lai mun chuan alunga len hle ni na soibok ma se sos chuan thil try du ni si chuan a chia chu iti chiat mai angai ni halotia jackpot chuan alo pompui ve sos le jack ta chuan ani chuan mina Roger Hammond chu engtia ne tur nge ti te soi hoin jack chuan afanu hi rubawila ani chuan angai tu luata kan duangin thila ti mai dona lom tin Sanborn chu lo hrila ma se Sanborn chuan no pang kidnap chu aruk tak chuan a tuipui lo hle ani sos chuan chutia kan ti lo chuan Roger Hammond hi kan hne don lova mirinom takani boxi chuwang chuan indona ngain thiang le thiang lo po kan ngai tu lo mai angai ani haloti Sanborn chuan review ma sela an thu chu a zom ta seli le rider te han lo ti lai chuan detective Timon churon kalin relote a rider chuan a thil in na chu kalsanin an ni chu tho sana chu thil chu Timon chuan muin hun rem changa ni ti ria rider a thil in nu chu a beka chuan khungin seli chu a chua san tur thu a hrilta rider a kutzia du wangin a thil in na burruak chu a hon ta ne seli chuan burruak lo om talo chu a hmu chuan makati hlea a nga na chuan a lo hu walkal maya ayan zui wang mai Timons chu ti fu in ti fe chuan a hota sos chuan rider chu ron bia mumanga man thin dan te chu ron shil rider chuan makati vain tunge ni zota sos chuan nakina kan leim pele don nia tin anin biang na chu ti top san rider chuan tunge moniang le ti na ngai tu vung mai mumang chu mang chunzom lein hun liam ta chuan a lo let le a khopui pakhata hian a lo lu ta chuta chuan Sanborn ni om tak chuan meche pakhat chu thurel fel turin na lo machon le meka July mun chu England ni in kumsang khazali somko pasare thil thlengania Sanborn chuan meichia Morgan ni om tak chu chia pek lo wang chuan a chung thurel lo tuma meichia chuan cholkar ni hun peturin na lo ngen abura chuan sos ni om tak chu lo truboka chudi lai chuan anu pui ni om tak chu ron kalin Jupiter sambung chuan Sanborn ni om tak nena chuan ithil ti hi dik lo ani hetiang hi ti turani lo waron ti sos chuan a thu ngai thalo turin a lo tile peka thil thati nan tlai lu om lo haron ti sap mai atuk zinga chuan rider ron tho chu seli chuan lo beluama anopan lai tang toa midang te mu thelo a mu thin thu lo hrila ram huite pu a mu theini omin seli chuan in soi rider chuan ram hui kan yem ni hati chuan seli chuan lani chi alo ve amero chuan nang chu midang lambi kan ni heng lai mi hi ni mi alo mai alo ti detective Timons chuan rider kut zela tu te chu lo en fie turin na tia phone am hanzo chi chun rider churon kalin no pang bo thalak chu Timon ne naron mu Timon chuan no pang kidnap chung chang aron in puani tu mem ni lo tia no pang chuan mu le to thu lo hril bok rider chuan Mr. Paul Sanborn chang hi ka hredu ani hati chuan
detective timon chuan he khopuya chuan Sanborn na chungchang han soiwak hi thil nuamani lo ti mi hau satak ani thule mi thil ti thei tak ani thuwa hril chuan rider po chuak ve mai ti chuan chu mi zan chuan Mr. Sauce chu selidora chuan aron kala aron lu lai chuan rider chuan dora lo ngak Mr. Sauce chuan rider bula chuan roin mel hriat tirin chumi nuwa chuan azu upa beremo azuman to beremo chu ron la turin atia rider chuan ani na chu alo hreto ti soin architect ani thule Polsan borna ta na tho thu chu alo hreveka athalak chu antarlan velo wang chuan rider chuan makati thu soi chuan Mr. Sauce chuan ke chuan arugan hatho hi ka duni mi te anga tvia in tarlan emo chanchin tharlama in tilan emo hi ka du lem lowa arugan hathoa midang te timhing thatu ni mai chu du tok thu soya amma zanaron call tu ani thu Mr. Sauce po chuan in puang ta tunge ani chi rider na zo chuan ke chu midang te fui pur tu gani hello ti hun kaltoa Sanborn na thuron petu chu Mr. Sauce chu halonia amumanga athil mu chungchang te chu Mr. Sauce chu na lo hreve vek mai aloni anti ti lai chuan Morgan chu ron honga rider ne na chuan khapa kha tunge ni ti na zota rider chuan Sanborn na ta na thokani kha halo ti rider chuan Morgan ne na chuan Mr. Roger Hammond na chungchang chu zota Morgan chuan Hammond chuan Sanborn chu akala chumi ni wang chuan Sanborn nen chuan in FT alo hril Roger Hammond tan chuan athok thrin ti Morgan chuan a soiboka social lekha ron ken chu rider chuan en uluk wang hle mai hun kalto chu lo lang le pekin Jack chuan Morgan ni om tak chu alo rekin abul om turin lo soma ti lai chuan rider chuan ani chu kalsan turin alo ti ve thung Mr. Sauce chuan in rol na tur om lo ti na lo khapa Morgan ni om tak po chu ha kal ve mai ain mel vong nuwa chuan pora chuna chuk zui ngala chutia jeka thuwa lo pe ka wang chuan ni chuan rider chu han ti boi chun zoma in sul na chu chuak ta ni rider chuan in sul a thiam jeka wang chuan jeka naute ho chu alo sui sa chiam maya mi omaza chuan beima sela rider chuan helo nakina chuan jek ngei po chuan rider chu haron bei phei veta chung thil chu ngai tu chukin rider chu a tho hok mai abula chuan seli chu lo om renga seli chuan makti fe chuan lo anin khoya ngei oma hati chuan rider chuan makati mel hle in khar hunani to si ati chuan seli chuan kan khar to lom hatia ti chuan thilom dan chu seli chuan a hrethiam ani nge yang rider nena chuan kro pona chuak teang hati ta ti chuan an pan hi chuan pona chuan in zui chuak ta ni thui fe man kal huwa chuan biakin kota hian am dinga seli chuan a chunga khian i biak tur chu om ke chu garon lut velo angati chunu chu Mrs. Mokos ani thu hrila ti chuan rider chu biakin chunga chuna lut ta ni biakin chunga chuan Mr. Mokos chu lowama Mrs. Mokos chuan chen no bok le bele bok chungchang hi hreto ngai maloti chu thil chu thatna le sualna pathian te chungchang ania mase Christian te chuan chu tiang chuan biak lo thu Mrs. Mokos chuan alo hril thatna le sualna te chu anin el reng ti Mrs. Mokos chuan alo soya Peter te chuan a chang chuan tui phone te chuan an len hlup thin chea a chang ero chuan chu mi zai ngai chuan i kalangai thin ani hello ti a thu soi om zia khelo fe mai chuan rider chu a hoi a ruya chuti lai chuan Peter te chu lo bo dai si chumi nuwa chuan pona chuan chu lein seli chuan ani chu lo la ngak renga ang tin ngai in hriat the ati chuan seli chuan mi thi te ka mu the ani hati ta ni ti chuan a ril ruwa chuan thil mak dang lam tak chu halo lang le ta chu thil thleng to nge hun lo la kal tura la om tur ti a hrebik lo chutia ngai tu na tanga aron let le tak nuwa chuan seli chuan enge ni ngai tu alo tia ma se ani chuan a soi ma chuan ka hrele du lowe lokaro karila tram ei tur eyang ngatia min le sak don nia ti pa chuan katunu hian adu cheni hati zui atuka chuan Jack chuan rider chu haron phona Jack chuan a hin mer hriat tirte te a chumin huwa chuan na tho tura nei thu hrila rider chuan kaloin ngai tu donia ti na thla liam Sanborn nena chuan midang an roi turte an biak thu chun hrila Sanborn chuan phim khur hle turin an autte chu cha anthil ti tur chung changa chuan Sanborn chu Mr. Sauce chuan thuron alo pele peka Sanborn chuan ani chu bol phuan to lo turin alo ti ma se Sauce chuan
kadu dan thanin thil ka tiang alo ti ve si so Roger Hammond an press conference ko ani ati chuan Roger Hammond chuan Sanborn chun aduangin khopui hi ati lovang hati ta khawangin Sanborn chu athinarim lea an khopui lem sim te chu at nam thiat ta vek mai rider chu anon ko na hmuna chu na vakala chuta wathlen chuan Jack po chu abula chu na lom ve Jack mai ba ka midang te chu an lo ruaya chu an mi roi te chu poisa an pe diat chutia poisa te han pek zo nuwa chuan an mi roi ho chu Jack chuan han ko khoma an thil ti dan tur te chu hashil tani Roger Hammond fanu chu an kidnap don ti asoya an lo cha na hun tur te anon kal na tur hun te chu ho hena chuan ko muwa Hammond fanu chuan private security mirinom tak mai le driver rinom tak mai anei thu asoya mina zong tan chun an ni chu mi de khir tak an nia chu wang chun mi tam tok tak chun ma mo ti Jack chuan soin an ni po chu film khur tori na cha ngala chuti lai chuan rider chuan thil thleng tor te chu halo ngai tu leta amit thla chuan thil thleng to ni om tak chuan aron lang chuai mai Jack chuan no pangkum som mi kan kidnap dona har satna nei no me mati chuan tu man har satna nei lo atu dar thuma chuan chulai hmuna chun ron kal le vek turin an ni ho chu Jack chuan thuwa pe a ti chuan an ni ho chu han kal dar ta ni hun liam to chilo langin rider chu chum jing kara chun ron tlana mi puilo pung khom le na ji si pai te ho chu awam huta ni chutia uluk taka alo thlir lai chuan Cornell Sos chuan General Sanborn chu mi puita chu ring lo turin atia ma se Sanborn chuan engma ni lawang ikal tong u hatia athu chu Sanborn chuan nialin Hitler an riat chuan itana poi theyang alo ti chutianga alo ti ta ka wang chuan General Sanborn chuan hei hi du ni mo ti pa chuan silai chu phoya chung civil mi ta chu aka plum ta mi mai ani chung thil zong chu rider chuan lataka tang chung alo en renga rider chuan Cornell Sos chu misula nei ti rien silai chuna tina ma se ngai tuna tang chuna ron harle ta hlol mai chutia ngai tuna tanga alo har nuwa chuan apia chuan Mr. Sos kha alo thu ve renga Sos chuan acha chuan mihring nun hi ho riu in hre thin lo mo alo ti mihring na chuan that tum viau thin mai la that kan tum ve le kan sul le thin ani si hi nang po chu tiang chui ni ti ro I hun kal toi thil ti de khan om zia nei lo chu wang chuan a that theyang berin nun tum mai ro tin alo thlema hun kal to chu aron hernon zela that na hian sual na hi engtik lai mai na hne ngai lo thil thleng tur chu aron thleng zel thowani hati tui phone chui hne theilo ni chuan arualin kaltum mai ro atita ama Mrs. Mokosi thu soi kha rider chuan hre chuk zok mai chu wang chuan kan thil ti tura hiam ron zom mai ro tin Mr. Sos chuan rider chu a thlem tange ngea ti chuan rider chu a in ngai tu na sat ta hle chumi hnuwa chuan an in lama chuan a hong le ta seli chuan dor lo ngak lo tun trum chu Morgan zok chu na lo ngaka ani chu zu a lo thlit seli chuan karta den dona wangin chulai hun chu chu san ri ni ani chuan mi ngai tu na te chu engtin mo a hre thei riu maya chu wang chuan karta khel chuan a hlok thei le train ma se a chang chuan a hlo lui thin boka an ti lai chuin en vong in anin kis tange ngea chuti lai chuan phone chu ron rin detective Timmons ka lo nia ani chuan rider chu mudu ni pona chuan rider chu lo ngaka rider po a thuoi chuan a chuk ve mai Timmons chuan rider nena chuan ikujia kala kha ka han en fi vela nangma milpui reng he khopwe la hiran omlova khoi tang lo kal ngei ni po ka shelo tharawi ni hi ramhui hi kamamo lo te mai ani atitani tungei nia he khopuya hian engei ron ti atita ithil ti tum chu ti lo mai ro ati boka rider chuan ka kong lo dal reng suang chetin karatang chuna chuak ngala ro sur chu do phei mi mai Morgan chuan athom no hu te chu lo shruk fa hol sakin azu in tur te chu lo thlit sak le ta ti chuan ama an thil ti to chu bultan thalein an pani chuan in chung lama chuan an chowa rider a ruma chuan an pani chuan an khosadun ta ne an ti turang angte an ti zo nuwa chuan Morgan chuan I chanchin hi kala hrelowa ka chanchin ro chu I hrethem to hle si tin a chanchin chu zota ma se rider chuan a chung chang chu a hremio lowatin ni ani chuan a hun liam to te chu a hrelowa tunge ani po a in hrelo chutiang ani wang chuan Morgan hena chuan a chanchin soi tur hretlat lo ani
atu zin khu lo war chuan Morgan chu lo chuk to a lekha lo hnut chia in hnuai lama ha lo chuk thlak chuan Sally chuan dor lo nga ka Sally hena chuan Morgan chui lo hmuam tina zota ani chuan hmuaya hlim mer khop mai ati Ryder chu a lai deuh truta ma se anti ti chu thil danga thlakin ni zana kat I khel chu I khel try mati chuan Sally chuan khel thalo kalosa asan po ka chakrang chuan min hre maya ngatia il ruat thilom te po hi ka hria sin tin Sally chuan a soya khovel chan hi mi tupani tiro iril ru hi ka hret hi amatita Mr. Sosakat chu ronna chuakin aming hi trasin mase hanlet la aming kha han en chiang te ati chuan Mr. Chaos ti na lo ni reng maya chumi om zia chu pu buaina ti na ni berang chu ti chuan Ryder chu athom no te chu pek mol molin hotel atang chuan chuak turin en siam ta chudi lai chuan Morgan chu Roger Hammond nen chuan loin bein until ti trul te han lo ti dun vela chumi nuwa chuan Roger Hammond chuan afanu chu havabia afanu chu naupang kumsom mi lek ni in Jack le nau the ho chuan kidnapan tum ti reng a hrelo chuti lai chuan Sanborn chu officer chuan lo train naupang kidnap tur thalak te chu a han envel newa thil tam tak chu ngai tuin ain thiam theilo ani chutiang naupang poisoi lo kidnap tu han ni ringot mai chu aril ruin ain thiam thei thlot lo lekhathon hi halo omboka han kewin thil thati nan tlai lu om lo wania ti chulo in ziaka tun ma thil thleng to te a mechi samwarina alo hril thin thil thati nan tlai lu ta om lo ti chu a hre chuak non uar mai chung lo hril to tu te chu Sally vek chu hania ain ngai tu buai hle chumi hnuwa chuan Sally chuan Morgan chu vabein Ryder chu hotel atang chun a chuak ti aron hrila khunge kaldona zota ma se Morgan chu na hrebik lo Mr. Soste Jack te om na chu lo lang lein kidnap tu turte po an lo om toa chuti lai chuan Mr. Sanborn chu ron lutin thilti chu ban san turin an ni ho chu haron tia ma se Mr. Sos chuan iti tiran hleinem ka ti tira lom Jack hi tuna chun kalama tang toa I thupe kha oi to don lo ka thupe chau Jack hi no oi to don ani haloti Mr. Sanborn chuan ani chu dan tum hlema sela adang theidon lo ani ti chu a hriat tareng maya Mr. Sos jok chu engkima thupui vai tu alo ni jok reng si Sanborn chuan a ming maya tu mani Mr. Sos chuan Mr. Sanborn hena chuan engkim hi ka thun huaya om vekto Jack bo hi tuna chuan I bodyguard ani to lo ka hnuai thok ani I pek ai tam dai ka pesia hati tangengea tuna chuan Mr. Sanborn a ming chiat nain Mr. Sos chuan hlok na hatel don ta ni Mr. Sanborn chu a thil ti wang chu na in chir hle maya engtin nge siam thale ta kang le relote a hamona fanu te sikul chu lo langin an sikul atang chun a bodyguard te chu na ron hroi chuk ta an tlan chuk chu zui tu an nei ngal pang mai an lo chana tur hmuna chu mi tam fe chun lo changin Ryder chu thil ti dan tur Mr. Sos chuan a lo hrila hamona fanu te po chu lo tlan zelin an hnuwa chuan zui tu an ron om tang hala chutia zui tu an om tak zela wang chuan a bodyguard chuan thil thlen dan tur hre thiam ta driver chu chak tak atlan turin atia ti chun che ka ho te chuan hamona fanu te chuan a motor chu han ta a an ni po chuan ben tok don ani ti chu han hre thiama an tlan chak kher mai nakina chuan an ma chuan mi tam deuh mai chu han lo ding group maya chutian muta ka chuan driver chuan tlan tlang chi ni na hretalo ani Jack chuan bodyguard te chu thataka in peturatin tuma ti na tan du lo ti a soya chutian lo boivel lai tak chuan kar pakhat chu chak taka ron tlanin a chunga tang chuan Mr. Sanborn chu haron chuak ta an ni ho chu tlan che tura hrilin until ti chu ti top turin Jack te ho chu haron hril boka chuti lai tak chuan Ryder po chu ron chatutin at bula ding ho chu a kap ta mi maya a thei patop chu chuin chung mi sual ho chu tha avti mi vekatu mani atopa chuan Jack po chu ha kapa ma se Jack chuan ani chu kap hliam ve man tho Jack chu thing trin ka hriat to na che ka nei em ti na zot tat roya Ryder chuan a hrechiang bik chia lo nain hun kal to an ni pani chu an loin ma chhom to thin ni chuan a hria ti chuan hun kal to te chu lo langin hun kal to a chuan an ni pani chu han loin bitum to thin ngai maya rom ho hun lai te in do bui pani na hun lai te chuan an ni pani chu an loin hliam to thin ani ma se to pa chuan Ryder chu achak zoka chuan lo trang zela lo nia
tundin muna po achak zo ka lo trang le ta hun lai hola a in be na po chu lo lang lein chita po chun rider chuan jack chun ya chung thil zong zong chu jack chun threchokin chuta hre zet mai chun le chun tu ta ni chung thila thlen zon hu chuan rider le Mr. Sos chu pistol chuna in tina an pani chuan in tin ve ve in tu man silai me pu zain relo amero chu chutian in tin reng lai chuan Mr. Sanbon chuan a pistol churan mat puakin Mr. Sos chu haron kap lumta rider po chuan apum sira an liam na chu han khoin thisen churon chuak ve thomai chita chaklo tak chung chuan Mr. Sanbon chu vapana chumi nu chuan thun nokin kar chu angheng ta chutian lo thut reng lai chuan reivak lowa detective Timon Kharon thleng ve ta anni pani churon boi pui ta ne reivak lowa chuan Morgan le Selite po chu haron thleng ve a thil hlen dan chu haron muta hun liam to te po chu lo lang non lein chu huna te po chuan rider chuan Morgan chu halo boral san to thrina misual te liam na wang chuan rider chuan anun na halo chan to ani chutiang che chuan hun chu aloin herliam zela angayang che chuan aron thleng non zel asap trong takin history repeats itself an tiang chuan aron thleng ta ni Morgan le rider te chu lim taka chungkua dina omdun talo chuan an hun lim om tak man tur chu misual ho chuan an ti top saka rider anun na chu hun kaltoa po chuan an lo lak sak zel mai hi lo nia lim taka hringnun manglovin lungchiat thlak takin an thon thu chu halo top 3 ani Morgan chuan rider chu athi mai don ani ti hrin lungche tak chuan aena chutian in boi pui nuwa chuan rider chuan a peilo san tangenge chidi lain Mr. Sos chu tholain mundanga chuna kalsona chun khoeng in big win bul chu a chun eng rui maya boruak po atheng thonwom hle rider chu napang te chu enin lim takin ron kala biakin chunga chuna ron luta biakin chunga chuan Mrs. Mokos Khan ani churon mulea i har sana chui ching felta e maloti varmai engemo zir chu te ne mani chuna loti ani khan mangai na chu i hrengai lowang mintia ma se tuna chuan mangai na ka hreto ati Morgan ne na in kar try mati chuan ani chuan o ti in lo changa Mrs. Mokos chuan i chiang chi mo tin malam chuan pheita rider chuan malama va en nak chuan ama chu alo thireng to a kuang chungai hian alo mu Mrs. Mokos chuan midang an thi tir silfia hi kaningot mai alo tia achan po ka thu soyan oi ngai lo ani hadita Mr. Sanbon chu chau thu tin seli chuan lo dom wara ani chuan kalome hati sap mai Mrs. Mokos chuan thalai te mai na hati supa chita rider po chuan pitar te chu mang tha tin biakin chu chu sana tumta thilom dana man thiam to ni mase han hoile chuan Morgan chuan ani chu alo mu thei reng mai in mel wang in ain mang tha ta seli po chuan Morgan chuan a mu thei ve ni ti hre thiam ta ain ena annui teu hle ti chuan rider chu baika chuan chuangin chu khopui chu atlan chu santa ti chuan movie chu lo top ta nei